A hmasain video footage kum engemaw zah liam ta lak hi han en ho hmasa lawk ila. He video hi Little League Baseball game kum 1995 a lak a ni a. Audience chhutna thu kan koh bik te hi Colin Nick leh a fanu kum ruk mi Morgan te an ni a. An nufa hian baseball hi an en ve a ni. Footage hi kan en zel chuan Morgan chu a nu kiangah a thu tawh lo tih kan hmu thei ang a. Hungna pawn lamah chuan a thiante nen inkawmin an in um kual a ni. He video footage hi Morgan-i bo hma lawkah lak niin Morgan-i bo hma deuh hemi ni vek hian khaw en laiin chhungkaw pakhat te chuan game hi an en ve tho a. Video-in game chu cover leh a ni a. Video cover ah chuan fencing pawn lamah pickup truck a chung lam var a body sen hi a lo lang a, police ten investigation an kalpui hnuah hemi nia nu leh pa an fate inkhel en tura kal te zingah pickup sen leh a var hi tu ta mah a ni lo tih hriat a ni a. Tu ta nge ni ta ang tih hriat a ngai ta ni. He pickup truck hi zan lama naupang kum ruk mi Morgan-i a bo tum pawhin mi in baseball khelhna ground pawn lamah an lo hmu bawk a. Thla hnih hnuah police ten mi pakhat Billy Jack tih hming pu chu naupang kum 11 mi ruk bo a tum avangin an man a. Naupang kum 11 mi ruk bo a tumna hmun hi Morgan-i bona hmun atanga mel riat chauha hla a ni nghe nghe a. Pickup truck sen a chung lam var a khalh lai hmuh a ni bawk a. Mahse mak tak maiin an man atanga ni thum hnuah chuan Billy Jack chu finfiahna tha tawk a awm lo vangin chhuah zalen a ni nghal daih a. Kum 30 chuang ngawt naupang kum ruk mi Morgan Nick chu a chanchin hriat belh tur awm lovin a bo a ni. Mahse nu pakhat beidung lova a fanu a zawn hram hramna chuan rah tha a la chhuah ngei dawn a ni. June kua kum 1995 a ni a, Alma Arkansas ah chuan Colin Nick leh a fanu kum ruk mi Morgan te chuan zan lamah Little League Baseball game en tur an kal dawn avangin an insiam a. Morgan hian nau pahnih a la nei a, a naute pahnih hi chu game en tura an kal hlan hian a pi inah an lo awm rih dawn a ni. Hemi ni chhun lamah hian mipa pakhatin hmeichhe naupang pakhat hi Alma-a laundromat vantlang insukna hmun kawtah ruk bo a lo tum a. Mahse, naupang chu misual chuan a hruai bo hmaiin a nuin a chhuhsak leh hman hlauh va. Misual chu man hman lovin a tlan bo zui a ni. Thil thleng chu police te hnenah pawh report a ni lem chuang lo va. Zan a lo nih chuan Colleen pawhin a fanu hruaiin an tum ang ngeiin Little League Baseball game enin an kal ta a. Game chu an khelh rei phian avangin game en tura kal ve naupang te chu an che sek tawh a, an awm hle hle thei tawh lo va. An nu leh pa te sirah leh an hnung lam zawlah te chuan a then te chu an infiam a, an in um a, anmahni tawkah chuan an tlei ve hlawm hle a. Morgan hi naupang zak sum lam a ni a, thiankawm pawh a thiam lutuk lo va, naupang dangte an infiam sup sup lai pawh chuan a nu kiangah thuiin a nu pheikhawk hrui chu a phelh a, a tawn leh thin a. Tichuan, chu chu a tleipui ve em em a ni. Hmeichhe naupang pahnih te chuan Morgan chu rawn panin an kianga infiam ve turin an rawn sawm a. Mahse Morgan chuan a lo hnar a, an kalsan leh ta mai a. Mahse zan a rei deuh tawh a, naupang dang zawng chu an infiam deuh fur tawh. Game pawh a tawp hnai deuh tihah chuan naupang pahnih te chuan Morgan chu rawn panin an ruala dumde man ve turin an rawn sawm a. Morgan chuan a lo chak ve deuh ni tur a ni, a nu hnenah chuan phalna a dil a. Mahse, Colleen chuan zan dar sawm leh a chan ve lai a ri tawh a, khua a thimin a tlai tawh sia tiin a rem ti chiah lo va. Mahse, a bula thu nu pakhat chuan, Kaltir ve rawh, helai te chu zan khua pawhin min vei vak a, infiam pawh an awm reng zel a, a hlauhawm lo ania, ngaihtuah lutuk duh suh, kaltir rawh tiin a lo hrilh a. Colleen pawh chuan ni dangah pawh mi in i strict mah mah, i fate chhuah zalen ve deuh rawh tiin an lo hrilh chu a ngaihtuah chhuak a. Tichuan Morgan chu a thiante zinga kal ve turin a ti ta a ni. Morgan pawh a hlim hle a, a kal hma chuan a nu chu kuaiin a biangah chuan a chuk sak nghe nghe a. Parking lot lamah naupang ho chun phei a, Colleen chuan a fanu te infiamna hmun chu a thutna atang pawhin a hmu pha reng a ni. Zan dar sawm leh minute sawm leiah chuan game chu an khel zo ve ta ṭam a. Naupang pahnih Morgan-i sawmtute chu parking lot atangin an rawn let a, mahse Morgan erawh chu a rawn lang ve ta hauh lo. Colleen chu a mangang nghal a, parking lot lamah chuan kalin a fanu chu a va zawng nghal a. Car in park tin te chu enin a en chhuak vek a, mahse khawiah mah Morgan chu hmuh tur a awm lo. Nu leh pa thenkhat te chuan an zawnpui ve nghal a, Colleen chuan hun khawhral chi ah a ngaih loh vangin cell phone keng remchang te hnenah chuan police call turin a hrilh a. Sergeant Harris chu a rawn thleng hmasa ber a, Sergeant Harris-a bulah chuan Colleen-in a fanu Morgan chu kidnap ni ngeia a hriat thu a sawi nghal tawp mai a. A fanu nungchang leh mizia a hre chiang thawk khat a, a thu lovin khawiah mah a kal ngai lo bawk a. Zawn hmuh tur awm lova a bo danah hian tuemaw chuan an ru bo ni ngeiin a hria a ni. Police ten thil thlen dan an zawt a, Morgan-i sawmtu hmeichhe naupang pahnihte chu an kawm ve bawk a. Hmeichhe naupang pahnihte chuan an infiam laiin mipa pakhat patling hi a pickup truck nghengin kan infiam laiin a lo ding char char a, min en ve reng bawk a an ti a. An infiam lai chuan baseball game chu an khel zo tawh tih an hriat avangin an nu leh pa te bulah let tumin kal an tum a. Kawngah chuan an pheikhawk chhunga vaivut lut te chu tifai tumin an ding khawmuang a, an pheikhawka vaivut an paihfai lai chuan Morgan-i thiante Jessica leh TY te chu an infiam lai lo en reng tupa motor hmaah chuan an tifai a. Morgan pawh chu truck hnung lam ngheng thu deuhin pheikhawk chu a tifai ve a. An tihfai zawh hnu chuan ground lamah an tlan phei zui a, an thiannu Morgan chuan a rawn zui ve tawh lo tih pawh an hriat loh thun sawi a. Naupang pahnihte sawi danin puitling bulah an awm fo a, kan him loh pawh kan hre lo. Chu pa pawh chu baseball en tura rawn kal ve ah kan ngai a ni tiin an sawi a, hlauhna chang pawh an lo hre lo a ni awm e. Jessica leh TY ten an pheikhawk an tihfai laia Morgan-i an hmuh hi Morgan-i hmel an hmuh hnuhnun berna a lo ni ta a. Jessica leh TY te hian pui an ti hle a, an puitlin deuh hnu phei chuan an inthiam lohna a nasa zual a, an pahnih vanga thil thleng ang hialah an ngai a, hriawm pawh an ti hle a ni. Jessica-i te thian dun chuan an mi rinhlelh chu mi ngo patling rual tawh, khabe hmul leh hmuihmul inzuah bawk ve thawkhat, kekawr bul ha, kawr pawh ha lem lo a nih thun sawi a. Jessica zawk chuan motor chu pickup truck sen camper var a nih thu sawi a, police te chuan crime scene nia an ngaih chu an sil nghal a, a bul vela in tinah lutin witness an lo awm mial em tih chu hriat an tum a, zawhna an zawt kual char char a. Naupang bo case a nih vangin an hnathawh a kal chak nan tiin FBI te leh state police te pawhin an pui nghal a. June ni sawmpahniha chuan Jessica leh TY te chu Police Department ah hruai neiin an thiannu an zawn hmuh theihna tur kawngah mi tangkai tak an nih vangin police te an pui dawn a ni. Suspect lan dan chu an sawi tir a, lemziak thiamin a ziak chhuak a. Lemziak leh Morgan-i thlalak chu hmun tinah thehdarh nghal a ni a, Colleen-i pawhin a fanu chu mahnia tlanbo a nih theih loh zia sawiin naupang zakzum leh ngawichawi tak a nih thu te a sawi a, mahnia tlafal ngam chi pawh a ni lo hrim hrim bawk tiin a sawi a ni. Colleen chuan kha zan mawlh kha a ngaihtuah let thin a, a chhia leh tha hriatna ngei puiin kaltir lo tha a tih zawk laia Mi thusawi avanga a lo kaltir ve mai te kha pawi a ti a, a inchhirin hreawm a ti hle a ni. A fanu bo hmaa an hun hman dan te an ngaihtuah let a, a thinlung chu a na vawng vawng a. Hnuchhuitute chuan an tih tur an ti mawlh mawlh a, khami zan khan nu leh pa te thenkhatin baseball game chu video-in an lo cover hlauh va, Jessica leh TY te sawi angin video-ah pawh pickup truck a var A body sen chu a lo lang kiau mai a, he pickup truck hi chhun lama game an khelh lai pawhin ground bul velah tho chuan a lo awm reng tawh a ni. Mi tam takin chutiang pickup truck chu an lo hmuh tawh thu an sawi ve bawk a, police ten thu thar an dawng hnem hle a. Hnuchhuitute chuan pickup truck chu Ford nia an hriat avangin Ford pickup truck bik chu an thlur bing a, ni tam tak a liam a, hmasawnna em em a awm thei lo. Morgan chu a thi nge a dam pawh a hriat tawh lo va. Mipuite chuan thawh hona tha tak an nei a, misual rinhlelh hmel leh Morgan-i hmel te chu an print chhuak teuh va, hmun tinah tar atan an sem chhuak a. T-shirt leh billboard thlengin an tar chhuak vek a. Mipuiin an puibawm tha hle a, pawisa te lo khawn khawmin thuthar nei apiang te lawmman pek atan an siam bawk a ni. Colin te chhungkua pawh an lawm hle a, chuti tak maia mipuiin an fanu bo zun kawngah an lo pui ve chu an rin phak bak a ni. Morgan-i pa ngei pawh hian a fanu bona chu a tuar hle a, a chang leh a lo lan ve leh mai rinna in min kaltir hram hram a, a chang leh a hmel tak ngial pawh hmuh tawh loh mai rinna in min tina bawk a, awm thiam a harsa thin hle a ni tiin a sawi a. Father's Day a tel lova ka hman a ngaih hmasak ber tum chuan ka tuar chhuak zo lo tep a ni a ti hial a, Morgan-i chanchin chuan ram pum a luah hneh a. America's Most Wanted Show ah ngei pawh Morgan-i chanchin chu sawi lan a lo ni ve hial a. June 24 ah chuan Colin te khua chinga mel 200 vela hla Stuttgart, Arkansas ah chuan mi pakhat hian police te hnenah report ziak lutin hmeichhe naupang Morgan ang tak chu a hmuh thu a report a. A hmuhna hmun chu ramngaw hnaih tak mai thing tamna vengah a ni nghe nghe a. Police te chuan team eng emaw zah siamin a zawn hna chulai hmunah chuan an bei nghal a, mahse Morgan-i hmel reng reng chu hmuh tur a awm chuang lo va. A report tu Albert chuan mi ngaihsak a duh vang mai mai a, a thil tih a nih thu a sawi a, mi mang-ana chu lar nan lo hman a tum vang a nih ber chu. Morgan-i chin hriat lova a awm chu ni khat bak zawn ngai lo tura a tir a ngaih chu ni tam tak a liam a, kum hial a vei zui a ni. A fanu zawn hmuhna kawnga a hmalaknaah Colleen chuan Morgan Nick Foundation a din ta hial a. Personal campaign te buatsaihin nu leh pa te hnenah awareness a neihpui a, an tawn ang an tawn ve loh nan zirtirna pe thin a ni. Ram hrang hranga nu leh amah anga an fate ruk bo sak ve te nen chuan thawh ho nan nei a. Washington DC hial thlenpuiin hemi hun laia US President in Executive Order a ziah laia President hnung lama mi engemaw zah ding te zingah khan Colleen pawh a tel ve a. Hemi hnu chang phei hi chuan TV lam mite chuan Morgan leh naupang dang bo te pawh an ngaihven leh zual a ni. Colleen pawh mi tam takin an interview a, a fanu chanchin leh a bo dan te chu chiang zawka sawi chhuahna hun remchang a neih phah zel a. March kum 2005 a lo inher chhuak a, Morgani bo atangin kum nga lai a liam leh tawh. Morgani case chu hnuchhuitute pawhin an beidun san titih tawh a ni. Tichuan a bona hmun baseball field Alma chinga mel tam pawh ni lo a hlaah chuan mipa pakhat hi a nupui nen ram atangin in an haw a. An hawna kawng dalin an thenawmpa chuan pickup truck hi a lo park run a, an thenawmpa chu motor dah sawn tura va hrilh tumin a inah chuan a va kal chilh a. Chutah chuan a thenawmpa ina a fanu mawi lo taka lo khuai khem a tum lai chu a va nang ching ta a ni. A thenawmpa kum 36 mi Charles Rainvine chu police ah report zuiin man a ni a. Vine-a DNA sample te chu lak niin hnuchhuitute chuan crime scene danga DNA sample an lo lak khawm tawh te nen chuan an en mil dawn a ni. Charles chu kum 58 mi Juanita Wofford thattu-ah zawn mek a lo ni reng a. Chu mai bakah kum 74 mi Ruth Pearl Henderson-i thattu hriat chhuah zawh loh an zawn lai a lo ni reng bawk a ni. Pa pakhat James Wells-a fanu thah tumtuah zawn lai a lo ni mek bawk a. Morgani case nen inkungkaihna a nei em tih hre chiah lo mah se rinhlelhna lian tak chu an nei nghal a. Prosecutor te chuan inremsiampui an tum ta a ni. A pawi khawih tawh zawng zawng zep nei lova a inpuan phawt chuan thi tura hremna ta an chhan thei ang tiin an hrilh a. A sual a pawi khawih tawh zawng zawng a inpuang mai chu a rapthlak tak a ni. A inpuannaah hian kum 13 mi Peter pakhat Fort Smith a sawi sak dan te pawh a sawi a. Amaherawh chu Morgan-i bona chungchangah erawh a inhnam hnawih loh thu a sawi ve tlat thung a ni. Kum 2019 a lo ni leh ta a, Morgan-i bo atangin kum 24 na chiah a ni a. Morgan chu a la dam a nih chuan kum 30 vel chu a ni ve tawh dawn tihna a ni a. A tira Morgan-i case khawihtu police te pawh an retire tawh hial a. Amah thlaktu Chief Police Jeff Pointer chuan Morgan-i case chu beidawnsan a tum ve dawn lo niin a lang ta a. Kum 2019 vek chuan Detective Brad Hartley chu Alma khuaah chuan. lead investigator hna thawk tura ruat a ni a. Detective Brad hian Morgan-i case chu a bul atanga en let leh vek a tum nghal a. June kua kum sangkhat zakua sumkua panga atanga kum sanghnih sawmpakua inkara Morgan-i chungchang hriat awm ang ang chu uluk takin a zir chiang tha leh ta a ni. Morgan-i a bo tum khan a thiante pahnih bakah midang eng emaw zahin an rinhlelh pickup truck tlan lai kha hmu an awm nual kan tih tawh kha. Thuhretuten pickup truck an lo hmuhna location zawng zawng chu map atangin a enfiah ta a. An hmuhna location pakhat chu hmeichhe pakhatin he pickup truck driver a tawnna hmun hi a ni a. Pickup truck driver chuan a motor tlanna turah chuan tlang khalhin a truck chuan a tlanna tur chu a dang a, downtown Alma lamah chuan lenpuia a sawm ringawt a. Downtown Alma chu Morgan-i bona location kha a ni nghe nghe a, hmeichhia chuan a sawmna chu a hnawl avangin a la um zui leh nghal a, hmeichhia chuan hlauvin a tlanchhiat san ta a ni. Location number pahnihna hi a hmun tak record a ni lova, amaherawh chu thil thleng erawh chiang taka zia ni thung a. Hmeichhe naupang kum nga leh kum ruk pahnih chu tual zawla an infiam laiin inchhungah tap chungin an tlan lut a. Hlau leh mangang taka an tlan lut chu a nu chuan mak ti takin a lo ngaihven a, pawn lam a va bih chuan pawnah chuan pickup truck camper var a body sen hi a lo ding tih a sawi a ni. Location number pathumna hi downtown Alma a ni a. Baseball field ah kal tur rawl thar rual te chu keiin kawngah an kal a, kawng an kal lai chuan pickup truck driver chuan a rawn hau ringawt a, kawng an dal thu sawiin a vin hrep a, chumi hnu chuan kawng peng thuamah pengin Walnut Street lamah a tlan phei niin rawl thar thian ho chuan an sawi a ni. Location number palinah pawh mipa naupang pahnih kawng kal te chu he pickup truck driver bawk hian a lo hau a ni awm e. Location number pangana hi baseball field parking lot ah khan a ni a, Morgan-i ruk bona hmun ngeiah khan a ni. Location number parukna chu chhawn lama baseball game an khelh nu leh pa ten video an lo cover a, pickup truck lo lang ve leh kha a ni a. Location number pasarihna chu Morgan-i ruk bo a ni atanga minute sawm hnu vel lekah khan tleirawl rual lui lama inkawm hlim te chuan an lui kalna kiangah kawngpuiah an mi rinhlelh pickup truck ang chiah chiah a tlan lai an lo hmu leh bawk a ni. August ni 21 kum sangkhat zakua sumkua panga khan kum 11 a upa hmeichhe naupang pakhat chu a nuṭa te pahnih nen an vengah Sonic Store-ah an kal a. Kawng an kal lai chuan pa pakhat rui zet mai hian pickup truck sen khalh hian a lo bia a, mipa naupang pahnih te chu pawisa pe a kalsawn tir a tum a, mahse anni chuan an duh lo va, a beidawng chuan an nau hmeichhia chu pawisa peiin a thlem leh ta a, ani pawh chuan aih tiin a chhang zui a, hmeichhe naupang chuan police ka call mai ang tiin a vo ta a, tichuan hmanhmawh takin chu pa chu a inkhalh zui a. A hma lawkah telephone booth chu a va su hial a ni. Mi pakhat hian rinhlelh a lo nei ve kiau a, a pickup truck licence plate pawh a nei a. Chumi hmang chuan police ah report a file a. Police ten rinhlelh chu tunge tia an han chhui chuan kum 71 mi Billy Jack Lins a nei a. A in an va kal chilh puiin a pickup truck pawh a lo awm a, unau pathum ten an sawi ang cheiin a motor hma lam chu thil eng emaw a su tih hriat takin a lo chhia a ni. Police te chuan an man nghal a, FBI hnenah information zawng zawng thawnin an mihrian beh mek chu Morgan bo chungchangah chuan inhnamhnawihna a nei em tih hriat vat an duh a ni. Kum 1995 ah an mi rinhlelh Billy-a an hren beh hnu hian a pickup truck ah chuan duct tape te, thelret puan te, hrui leh chempui te an hmu chhuak a, samzai leh thisen te pawh an hmu chhuak. Mahse, 1999 khan dna technology te a la tha tawk lo em em a, technology tha zawk awm hun atan an lo dah tha ringawt a. Tichuan, mi rinhlelh awm em em mai Billy Jack chu an rinhlelhna ta chhuah zalen a ni ta ringawt a. Polygraph test an neih tir a, a pass lo avangin pawisawi lo chhuahin an chhuah nghal ringawt a lo ni. Kum 1995 vek, Morgan-i bo atanga thla hnih hnu lawkah Billy Jack hi kum 11 a upa hmeichhe naupang ruk bo a tum avangin kum ruk chhung lungin tang tura tih a ni a. Morgan-i case-ah man ni lo mah se, hmeichhe naupang ruk bo tumna case-ah a lo tang ta tho va. Amaherawh chu a tan hun chhung pawh a hman zawh hmaiin August ninga kum sanghnih-ah a boral a ni. Detective Hurley chuan Billy Jack chu thi tawh mah se, Morgan-i ru bo tu ngei a nih rinna lian tak a nei a, chhui chhuah ngei pawh a tum a ni. Kum 2019 khan Colleen chuan Child Abduct Response Team, card, chu a din a, hma pawh an la tha hle a. Kum 2020 khan kum ruk mi mipa naupang pakhat chu an chenna inah a nu leh pa te thahsak a nih hnuah ruk bo a ni a. Colleen-i team siam card te hmalakna zarah he mipa naupang hi darkar hnih chhung lekin chhan chhuah a ni a, a lawmawm takzet a ni. Colleen-i hmalakna tha tak tak te hian naupang tam tak a chhan chhuak tawh a, amaherawh chu ama fanu ngei erawh tun thlengin a hmel a hmu ta lo a ni. Kum 2020 chuan Detective chuan Billy Jack-a truck awmna an hriat loh chu a zawng hmu ta hlauh va, car hlui tih ral tur zingah a lo awm ve hlauh va, mipa pakhat hian a lo lei tawh nghe nghe a, a leitupa inah a va kal ta a ni. Truck chu a lo danglam tawh deuh va, amaherawh chu camper a awm thin tih hriat takin a bang awm thinna hnuhma vel pawh a lo la bel viau a. FBI leh forensic ten truck chu an enfiah a, truck floor cover a carpet ti mai ila, chumi hnuaiah chuan hmeichhe sam ngei, sam buang ngei samzai chu an hmu ta a ni. FBI lab lamah chuan samzai chu thawn nghal a ni a, thla khat chuang lai result an nghah hnuah result a rawn chhuak a, mahse samzai chu Morgan-i samzai ngei a nei em tih hriat chian a ni thei ta lo va. Samzai chu kum tam tak a lo awm tawh vangin a lo chhe nasa tawh hle a, DNA sample lak hleih theih a ni ta lo a ni. Kum thum a lo vei leh a, kum 2023 ah chuan Colleen-in khawvel changkanna a lo chhan zel takah chuan Outram Lab Company te chu a hmelhriat ta a. He company hian khawl tha leh changtlung tak tak an nei a. Colleen chuan Detective Hurley chu khawlin Outram Lab te chu a lo hmelhriat tawh em tih a zawt a, ani chuan a lo la hmelhriat ngai miah lo va. Tichuan anni company hnenah chuan DNA test tih chu thaiin an hre ta a ni. Outram Lab te hian kum tam tak liam tawh a case chhui chhuah theih loh te pawh an lo chinfel sak hnem tawh hle a. Tichuan truck carpet hnuaia samzai leh Morgan-i DNA lak vena tur chu Colleen chuan Outram Lab te hnenah chuan a thawn ta a. Tichuan October ni khat kum 2024 ah chuan Police ten press conference kovin Morgan chu Billy Jack Lynch-a pickup truck-ah chuan a lo chuang ngei tih chu Outram Lab test result atanga an nem ngheh thu an puang zar ta a. Kum 24 hnuah Morgan-i rubotu chu hriat chhuah a ni ta hram a. Morgan-i chanchin atang hian naupang ruk bo tum emaw hetiang zawnga miin naupang an thlem kan hmuh hnuah pawh police hnenah report mai lova enliam kan chin chuan naupang dangin vanduaina an lo tawk thei a ni tih a ti chiang hle a. Kan chungah thil pawi tak thleng lo mah se hmun dangah remchang an hmuh ve leh misual chuan chet tlak a tum leh ngei ngei thin a ni. Morgan chu a ru bo tu Billy Jacklins a boral tawh miau avangin khawiah nge Morgan chu a dah a that em ni? Khawiah nge a ruang a theh thang? Tunah hian a la dam angem? A chin engmah hriat theih a ni ta lo va ni.